căn hủ đòn nhà đó đã nên hủ đòn nhà lâu em về rồi heta hianin bag le masabera chon hei heta hin bag kan da football bag ang deuh ni ta hei ball boot te tin football kher pawh ni lovin enge table tennis TT bet da nan te pon a thei veka bottle te tian hei rong chi hrang hrang an nei boka chuan hei te hi kan nei boka chuan hi chen chi hrang hrang Ronaldo te Messi te Neymar te chuanin hian hei singa thi chi hran hran kan zuara hei ke va lian deuh chin ta chuan hei chu te deuh chi nia ke pon he tiang chi hlir hi te chi hlir ka bun thina chuan hei captain Nike armband pawh hi rawng chi hrang hrang a awm a singa thi Nike Adidas Puma kan dawr hi Nike Adidas Puma hemi brand pathum vekin an kalpawia chuan hei enge K-tape ang chi a tha chi ang khan ta heng te pawh kalar chi hrang hrang kan dah a tennis khel tan te table tennis khel tan te pon handband ang chi ang khan ta